Chibai ve kule in lodam thayam tuntum kan video a chuan pakhoi dan kan endon ani ron om chan sep sep amo tui don kop mai he Oleh tihan kan jan mok mo parin ai ta khan so ta na hi in mok yan he ka bu pol hi atui nai vya lowa hetia kan da na yan kan da ri deu ni ka wang yan lo win u troi deu chana mo amai ro chu na kina mei sat ta ka rei ta ka chuan so bor bor do na wang yan tiang nim ta ki chuak le do na ti chuan ka chan dan hi he a har sam lo in tiang vek thonga mai ro chu kan ti lam ve shi manga yan lian ni tu lo yan he ka ti thei to tu ra han yan ka lom khoma chuan sin lu tu lo sei lu tu si da han ka chana a chen ka chuan yan dia a thon tok te po hianin an chuma tu da chuan pal khoi tok china a mai ro chu hetia chan deu kher hi a lo chi deu big te ka sha da wang han kan chan kher chi na mo ti chuan nakina ka ron ti lang je langa khulama kan kum thang lama hian mi vok chu thumna ka mang do na chumna hian mo a thapiao do na ge sa han chuan tlo hi chu a rei lu lu tu ka hau ta ka chu wang chuan vok chu thumna ka chu ho do na ni kan chan je langa ti han na hi a hau ta ka ringa mai ro chu rin ai nakina chan te po hi ola ol sama ma se hei neu ti ngai tak ta ko ma wang hian hun ol nei chu ngai ve fe ni mo chana chuan hi ka chan to sa nya ti han muk deu che tro han ka soi muk to mo ka ben muk to hun dang de chum tur ka ni wang hian ti han polythene liana te edu tu sa ma chuan bag liana te da ka duwa mai ro chu bag lian hi om lo wang hian ti han polythene hian ka da kho monga ti chuan ka swing khai kha tok don ni tun tum chu hei ni dang zong ai tam ba hi khoi ka tuma chu wang chuan a hau tak don khop maya ha mai ro chu nakina thar huna chuan pa thar thei huna chuan tam tham deu ka chuan nuam viau don ni mo chu wang chuan a hun lai na tho lai ha deu hlek mai la nakina kan nom zong nan ho in chu kan buai deu char don ni Kalau pensaba que me iba a mandar. Kan bắt sang xem kan khi xuống chứ mò ta hay cái xuống mà hay ta cái gì quý tắc cái ta đúng đấy cả hay khai me ki hei kan pachi ka khoi tur chu ni a kan pachi ni a ti chuan chi hian pek nga hi ka le chin phata mo
hei abu pol hi kan nei nga le ta phia sia chu wang chuan abu pol lam pang hi ka bot sai na sa deuh lek sia chu wang chuan a chi hian min dai ka ring cha lawa nakina label le angai do na chuan tu na mi bi khawi kan siam shim shim do na hei kan mang chin shim shim phatanga a dai lo dan zel khan label te ka chu nakina la ti tai la ti chuan a siam dan hi la shalo te kan om ta kin kan soi le shim shim anga video ma ko la ma te ka tilang to thonga in kan tilang ve le shim shim anga yan hei hi pachi kha he ta ni chung hi ti han china yang deuh hian a ron china hian in mong hian china yang deuh hian oma hei a khon veka chuan hi kan kut kor hi kan nei mai lo wang nan kut kor hi ka mang talawa ti han kut long han kan wai mai do ni ti hian hei ti hian a khom hian ron lom ta ni ti hian a ron engting nge nyang ti ka suam ti han ron khom ta ni a pachi ta khimo chuan hei hi ti hian kan nuai dar do ni kan nuai chil do ni in mong hian hei han en chang tai la lo la nai lok mai wa han en chang tai la hetia noi nuwa hian hemi tak hi a pachi chu ni ta mo hei vai mim chi ang tak mai hian ron oma tereu te vai mim fangai chu na te dewang ti han aron omamo hemi tak hi pa aron tau chwa na tur chi kan ti tak chu ni ta ni ti chuan ti hian kan nuai thiat vek don ni kan nuai dar vek don ni hetia aron om khom tun ho hi mo hei ti han atla du em ema hemi nuai tak hi chu har o kan nuai som vek don ni hemi nuai som tak hi chu har to lawa a chan chu nge nyang a chil du shim shim ta mo wan hei kan bu pola khan kan phul to mai do ni hetia ho zong zong po hi tuna ka tiang hian ka siam vek dona kan nuai vek dona chuan kan nuai zo lama hian nikina bu pol te nen kan na mix do ni in en zen anga kha chu in shema yang o ole du tok phat me yang o chung dewa chang khan ole hei kan pa chu kan khoi chen to do na chuan hei hi ka bu pol chum so ver ver to khania polythene pa ma hi ka mang mai do na apek na tur bi kan ran sia mang ho hi au lo wang ka nei lo hang hian heng polythene mang po hian ti thei vek tho mo amera chu kan polythene te hi thiang nim se thil tok ang kan lo phone to na ti khani lo se mo do chu ta phe sa thar yom se lo amera chu ka nei lo hang hi hang ke top mai ne it's a very done one. Ni danga ka ti chin hianin bu pol ten min dai chin lo wang hian pachi hi karen lo china ka mang teu zela mer chu tun tuma chuan karen deu hit to do na mo nei bu pol te kan nei chin kan bu pol te chin hem deu hit buka hian karen lo deu do na ne hian muk takin kan nem zelang chuan a cha zong hi hetiang a in nghe kan bu pol da cha zong hi 1 inch vel hian ka ti chin ani ana hi leu ve na a leu ve na in aron chau chwa to tak chuan nuam ve me ma so bang chuan ti tak ni in ka sha ni ke ma big chan mo ina te ti hana khoi mai thei bok cha asuma tang pa lo la loks mai chuan hian kan nem muk that nuwa khan achunga hian pachi hi kan da le do ni ka soi tong khan pachi hi karan ve deu le ka tun tum chu kan muk deu in kan nem ze la en kha chuan in ti top te han an ti chin ni a chi en ren deu hlek chuan mo asira top te han ti han an the kwala an thak kwala chuan asira han ron tau chuak thin ani amai ro chu alaya ti han in tau hi om ve se ka tia alaya da ti han hlok ve thau ka tia chu wang chuan ti han ke chuan in alai zong nen hian asir chaw da loin alaya te po hian in ka da vek thin ani do chuan asir anga tau chuak tur top te po kha he vek thau ni mo kan muk thayang ta hian kan ti ze do ni chuan kan nem muk do ni chuan a hma khan thoten lu lo na tur khan ka vit popa chu da chuan la puate ka thun thina chuan tho
thầu tết lụt thế là bên đi can thiang những ta cái nóm china amai rồi chú là bùa đá nè lệ là bùa đá lâu nè cái này mò cái là bùa đá lâu nè hậu khá rồi church hà lệ nghe lô cái dâu khan như vàng khan đun chú mà đi chuan cái đá vậy có lâu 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 mấy đôi nè mình li mình ngã về là cái chun có lệ đôi nè cái chun có lâu ole heti zung ki zain ta na kan ti chwa chu ni a he a chi hian min dai to lawa chowang chuan a chi hi kan label lenga ti chuan a kan khoi bel le to na na kina na tuklama mo ti chuan kan bathroom man lo lama hian kan da thatakin nom thei tura ngai la chuan a dum bi khawi pathum hi kan ti be shim shim china a chan chu nge ne ang dian a thim thadona a thim thanga trâu chụp hian anh em tí khá ngày toa cái tivi xin mấy mấy mai rồi cho chị thì hi lần thấy lâu vàng hian hết giờ ngay lần thấy về lâu vàng hian nên anh ấy ăn đốn cái gì đó đúng anh coi về thì cái mục hạt tụ cái chalo đều bỏ những mấy thấy mà sẽ cái tivi xin sim sim đốn thì anh xin nan sim sim mà tan mua